March ni kwa sang ni som ni panga chol ni ania bazar thlir tu te chibai ule US President Donald Trump chuan Russia President Vladimir Putin chu a social ve theitat lo zela tun haya Russia hian drone mangin Ukraine chu na satakina beile a hei po hiram rang shoi tu te nan social sup la in Trump hi chuan midang in an ti dan turang thawin Putin a hian ati ani ati du chau mai Oval Office news conference Trump hian Putin a social du lo mai ni lovin Ukraine in daw na ti top na ko nga Ukraine a in Russia biak chu al samzo ka riat thu a soibok Trump chuan dikta ka soi chuan Ukraine ne na malak hi harsa jok kati anni hi chuan in daw na ti re turin poimo nan nei lo atia Russia ne na tho ho mai hi al samjok karing atibok Russia hian zirtop ni khan Ukraine rama power siam chuan a mun te chu drone mangina beivaka hemi malok hian Trump chuan Ukraine ne na tran puineral thuama pek thinte ati top thu a puang ani kha Trump chuan Russia nen hian kan in betha hlea tuna ero Ukraine chu na satakina bomme kani atia Putin hian in daw na hi ti topa soifela du ni in ka hria chu wanga na taka beile me kani adin huna hian dingila atiang tho hian kan ti vek karing atibok a president masakin Putin nen hian in bau deuh ma se Trump hian Putin nena anin kara chiat ngai lo thu asaya Russia ti in out thin maila Putin nen hian kan in kara thareng ani in do na hi ti to padua angil nei dan turba kana sai nangil nei don ni in ka hria atibok hetinga tramana soilai hian Putin hian thudel ki thataka om chuan in rema du don nai ni in soyania Donald Trump sarkar chuan Ukraine in dona wanga US in Russia a hrek na sang po thladul tumin ruam mannan siam mek ni in soyania heti lai hian Russia ram official te chuan US nen a hian in ka ha in remna neya remna tuantling nei tura malak chauzelan in pe thuan hril ni in soyani boka thamasa khan US le Russia palai te hi foreign minister level a dokan pakhat kilin an lo in beto ani kha heti lai vek hian Oval Office Trump le Zelensky an in hnialwak nuwa Carter thole ni hian US le Ukraine official te chu Saudi Arabia an in bedon ti ani boka US hian Ukraine hne naral thuam pe ka ti to bri baka intelligence report alo share thin te po ati to vek boka Ukraine mi puite chuan Trump hian Russia hi in remna nei puin Russia chana thale ang ti hlaunan nei lian hle ni in soini bok Russia in drone manga Ukraine a beivak nu hian Trump hian truth social a post siamen Russia in Ukraine deng vak mai ti ka hriat hian in ka ha in remna le remna ta na in remna tlontling dei ma tan Russia hi benglama te chialama te na taka hrek bel chale mai thang MT ka ngai tuani ati thung Russia hian France le Britain in thakhat chung in ka hai nel rot na chu ninga ni khan lo nar fi thlatoni US in ral thuma pe ka chaw sana intelligence report pek thina ti top nuwa Ukraine chuan la tuar hle a US and Ukraine hena hian commercial satellite imagery leina company Maxar Technologies te chu Ukraine hena satellite thalak poimo te an pek tir thina hei hi President Trump hian ati top sagri ani US and satellite thalak mai baka intelligence report then khat chu Ukraine hena hian a share thina hetianga share tak lo wang hian Ukraine hian drone le missile be na laka lo in ven lok na lama har sat nan tok ngala chu mai baka chuan an drone ka chhuat te poin an tuma fu lo pha na sa hleya Ukraine drone te hlo thlin na hi tuna hian za som panga ve lai na ta niam der to antiani heti la hian North Korea sipai Russia sipai puya Ukraine do ve mek te chuan Karks biala man son na sa hle ni in Ukraine ram media te chuan an soya thlasari liam ta Ukraine sipai ten an thun huaya an da supply thir na mun poimo sutja chim lampo North Korea sipai te hian an thut chil to ani tunlai khovel thu thar poimo zongjong deuh tho chu Donald Trump ne na inzom na nei ani deuh zela Hamas le Israel in kara boina po Trump ming lam ri lo chuan soi hlei thei ani lo Hamas official Musir al-Masri chuan Donald Trump chu Hamas mission chu chungchanga tran lam nei rana mala apua USN ramdang palai te na in biak na ti topin mission chu chungchanga Hamas tenen direct in biak an du thu an soyani Al-Masri chuan Hamas le US in biak na hi helai biela in remna tlontling nei tumna ni ti CNN hna asoya chuti lai chuan in ka hai tho ni na nei chu thil poimo nia
Israel in Hamas te nena in biak na nei du lo chunga Gaza lut tur tranpui nan dang chat chu thil dik lawani atibok Al-Masri chuan in ka hai tho ni na ta na in biak na nei ani chuan mi hren chu azelan du ti sain in remna om theina turani phot chuan Israel mi an hren ladam te chua po anin huam ti asoya tuna hian Hamas te hian American mitang nungdama kol pakhat chia an nei to in hriat ani a US le Israel khole tuini kop mi som pani an la hreng mek ni in hriat ani bok heti la hian US chuan Israel mitang ringot ngai to in Israel rama Palestinian mitang sing khat don te chu ngai tha hle si ni in Al-Masri chuan asoya USA chu he boina chingfel tura mala tu nilawa boina telve ang maya ain ngai ni in na soibok US President Trump chuan Hamas te chuan mi hren te chu thuai tur le an chu alawani chuan a so kho kan tuarang ti in na lo vo to a Middle East US Palai Steve Witkoff point US thilphut hi an ti hlotlin lo chuan Hamas te laka US sipaiten chedu mayang ti lam hoya soizau to bok ani Al-Masri chuan Biden sarkar angin he boina hian Trump sarkar chu neutral turan be sei thu asoya invauna la in rig rap na chuan omzia nei lova Gaza mi puita mundanga suan chua tumna po thil thei lawani atibok kan hriat to angin Trump hian Gaza chu US in en kolin Middle Eastern ram nuam le moya siama tum thu asoya he Trump ro manna hian Gaza mi pui makta duai ni chuang om te chu lak chho vek an ngai dona Palestinian le Arab League te chuan he ro manna hi dawin ro manna hran an siam meka Gaza ro rel tur committee lai lok te po an din to ani Israel chuan direct Hamas ho biak hi an du lova February thapo khani wasin Hamas ho biak rot na chu an lo hnol to a ma se USian Israel beron to lovin Hamas ho hi direct biak atum tho ni in alanga Hamas ho in US mian hren te chungchang boi pui tu tura US palai ruat Adam Boiler chuan Doha khopuya Hamas official Khalil al-Haya chu in biak na alo nei pui dei to a he hian hriat vele Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu kai zaveng tu Ron Dermer chuan Boiler hi phone mangin na bia amalak dan chu Netanyahu ngai dan ani lo hle ti a hrila anin biak na hian anoki po asang viau ni in soyani soitong in USian Hamas howinan khole tuin hren zinga ladam pakhat kumsom ni pakhata upa Edan Alexander chu damalak chuangei tumin an beive me kani heti la hian Trump Gaza ro manna du lo tu de chuan Nimin Khan Scotland rama Donald Trump Golf Resort chu Palestinian tetran na thuziak in ti borbana nia mun sangranga Palestinian tele Gaza lam hoi thuziak mu tu roma Free Gaza ti te Free Palestine ti ten ziaka mun khata phei chuan Gaza hi zorlaya ni lo Gaza is not for sale ti an ziakani Palestine Action Poll te chuan hetianga Tramatan Berry Golf Resort khoi tu te hian ni thu an soya exa post siamin Trump hian Gaza hi ata angmai en kolatuma chuti lai chuan ata athil nei te hi kan khoi pha ka om ve tho ti hi hrero se an ti ani Scotland Police te chuan Trump Golf Resort ti borbana ni thu hi nimin jing lamdar ngari ma deuh khan an hriat thu an soya an chui zui mek thu an soi bokani bazari lo thira wangin kan lo me